Le Pathian thu hmun hniah kan ngaithla ang a. Genesis bung 19 chang 15 leh 60 i lo ngaithla ang u. Tin, khawfing a chah ve leh chuan vantirhkoh te chuan Tho la, i nupui leh heta i fanu pahnih awmte hi hruai rawh. Chuti lo chuan he khawhremnaah hian in boral ve dah ange, tiin Lota chu an tur ta sek a. Nimahsela, a la naupa, a la muang hle si a. Tichuan, Lalpan amah a khawngaih avangin mite chuan a kutah leh a nupui kutah leh a fanute pahnih kutah chuan an chelh a, tichuan an hruai chhuak a, khaw pawnah chuan an dah ta a. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli chang 18 Ngaithla lei langin beiseina awm a awm loh pawhin ani chuan beisei takin a ring a, chi tam takte pa a lo nih theih nan khiti zat khian i thlah te an la awm ang tia hrilh ang khan a thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, Greek miten Isua zirtirte hnenah Isua hmuh kan duh an va ti a ni. Khatiang chiah khan tunah pawh hian i kohhran mi heti zat lo kal khawm te hian Isua hmuh kan duh a ni. Khawngaih takin i aw te min hriat tirin i hmel mawi min hmuh tir ang che. Kei chu i chhiahhlawh ka ni a, i miten malsawmna an dawn theihna turin, i aw an hriat theihna turin hmanrua min hmang leh mai la. Lalpa nangmah zawkin thu sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le. Hei kan Kohhran Committee te nena kan lo thlen hlima kan inkawm khan Kristian chhungkaw lam pawh hi vawi khat tal chu sawi a tha lawm i aw an ti deuh a. Kan Deputy Speaker in Kristian chhungkua sawi tura an tih che kha i theihnghilh ta em mi? a ti a, i sawi lo ange tia. Chuvang chuan tukin chu Chu lam chu kan hawi deuh dawn a ni. Kan thupui zir ho tura ka rawn thlan chu chhungkaw pahnih tih ni thung ang a, Kristian chhungkua tih kha kan thuchah chu a ni ang a, amaherawhchu chu thupuiah chuan Kristian chhungkua tih chhungah khan chhungkaw pahnih Bible-ina min hrilh hi zir ho ila ka rilruah chuan A awm a, pakhatna chuan a hmasa zawkah chuan Lota te chhungkua tih hi kan sawi hmasa ang a. Hei Sodom leh Gomorra Pathianin a tih boral chungchangah khan boral chi thum an awm a ni, kan hre vek a. Pakhatna chuan Khua a kang dawn tih hre miah lo engemaw zah an boral ni. Tichuan pahnihna chuan khua a kang dawn tih hre reng Lotan chhuahsan rawh u a tih pawh fiamthu sawi ang a ngai Lota fate a makpa te kha Hre reng chunga boral an ni a. A pathum lehna chuan khua kang dawn tih pawh hria. Sodom leh Gomorrah pawh chhuahsan, tlan chhuahsan ve thlap. Mahse a tawp thleng zo lo, a laklawh a hawi kir Lota nupui a awm bawk a. Lal Isua phei chuan he Lota nupui hi hre reng turin min ti a ni. Lota nupui hre reng ro a ti a ni. Tia hriat reng tur a sawi na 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 hi chu A hming te pawh hi sawi awm a nia ka tia Bible hian hriat reng tura sawi hi a hming ber a sawi si lo a, Lota nupui tih zawng kha a ni mai a. Tichuan chung boral chi thum te chu khawvel tawp huna kan awm dan tur hi a tehkhin theih viauin a rinawm a. Chanchin tha hre miah lo a boral an awm a rinawm a ni. Mahse an tlem tawh ngawtin a rinawm a. Chhandamna thu hre miah lo hremhmun tla tur an awm mai thei. Tin, Lota makpa te anga chanchin tha hre reng mahse awi duh lo. Hei Hindu te, Muslim te pawh chanchin thain an dawng lo a ni lo, an hre reng mahse an awi duh lo va. Tiang hi an awm leh teuhin a rinawm a. Tin, Lota nupui ang chi a boral dawn tih pawh hria, chhuahsan ve thlap, chhandamna chang ve thlap, Lal Isua hnung zuitu ni ve thlap, mahse a tawp thleng zo lo. Hawi kir leh an awm teuh bawk ang. Chung boral chi thum helaia rawn sawi hi tehkhin theih tak tur a nih a rinawm a ni. Tichuan kan han sawi duh lai chu Lota mak pa te hi chhuahsan tura Lotan an hrilh hian, He khua hi chhuahsan rawh u, Pathianin a ti boral ve, a ti boral dawn e, in boral ve hlauh dang e, tia a han hrilh hian a mak pa te chuan fiamthu sawiah an ngai a ni, an nuihzat a ni. An demawm hle in a lang a, amarawh chu tunge demawm zawk? Tukin chu ka au ring vak peih lo, ka pum engtin emaw tak hian a che deuh a, tuna ka sawi ang vel hian kan sawi anga mic kha lo ti kal tha phawt mai ula, hetiang anga Sawi deuh niap niap te pawh hi a tha ve tho mai. Lota nupui a ni nang ni nang. Lota mak pa te hian Lota hi a thusawi an awih duh lo a ni. Fiam thusawi an ngai tlat mai a. Mahse maw Lota nge dem awm a makpa te tih hi inhnial theih tak tur a ni. A chhan chu Lota hi kan chhiar chhunzawm mah anga, chhiar chhunzawm ti ila ka rawn chhiar kha ni chinah. Tin khawfing chah ve leh chuan vantirhkoh te chuan tho lai nupui leh i fanu pahnih awm te hi Hruai rawh, khawhremna hian in boral ve dah ange tiin Lota an tur sek a ni. Awmzia chu chhuahsan a tum miah lo. Chhuahsan a tum miah loh kha a makpa te kha chhuahsan turin a lo hrilh ngat ngat a ni. Maw a makpa te chhungkua a tu leh fa te a nih chu. Amah pawhin chhuahsan a tum lo zia Bible in a ziak a ni. Kan tih peih miah loh leh kan tih miah loh tur sawi vak hi a ngaithlatute lam tan zawm ngawt hi lo har viau a ni awm e. Kohhran te pawh hi a kal mup mup a, amaherawhchu a kal mup mup lai hian Khawtlang nun te chu a tha viau lo hle a, pulpit a sawi thin te hian kan zawm loh hi kan sawi a ni lo maw le? Kan tih peih bik miah loh hi midang tih tir kan tum a ni lo maw? Kan khawtlang nun, kan politics leh engkim maiah hian eiru hreh miah lo hian he pulpit-ah hian Pathian thu te ka lo sawi thin a ni lo maw? Eirukna leh hlemhletna insum miah si lo hian Kohhranah hian a thu thu ah ka tang a ni lo maw? In hmun lo ram thu a duam hle si hian rawngbawl tu lawk tak ka ni a ni lo maw? Mi ten min awi duh lo a ni lo maw? In enfiah ngai a awm angem aw? Kan fate an sual kan ti kan tih hi pa ber hian fate hi tha ro tha ro ti si hian that ka tum lo a ni lo maw? Lota hi a fate chhuak ro tih aman chhuah tum tlat lo lo. Tur tur pawhin a muang lui tlat kan hmu reng a. Khatiang tan kha chuan engtin nge fiamthu sawi an ngaih loh teh lul ang? Unautu kan fate hi tha ro tih ringawt hian an tha dawn lo. An awm dan tur rel sak ringawt hian an zawh dawn lo. Pa ber hniak hnung hi an zui alawm. Mak ve ang reng deuh chu maw? Party hruaitu kan nih chuan kan fate hi kha party-a kha a tha tih zirtir lo mai la, an rawn ruh ve tang duh lutuk. Mnf pa chu an fate hnenah mnf chutiang ka tiang ti ti lo mahse an lo lian a, an rilru hian mnf kha An zui chho ve zat mai. Congress pawh chuti bawk, zpm pawh chuti bawk, eng pawh ni se ka sawi duh chu pa berina kan buaipui hi fate hian an lo hai miah lo. Hei lockdown lai khan ka fate biakinah ka va hruai a, inkhawm theih miah loh lai khan ka va tawngtai thin a, ka thingthit lo leh ka bawk khup a, A, a buaithlak mai mai khawp a, han bawkhup te hian min lo zawh a tikhan han thing thil a, ka kokia te an lo inlawn siak a, a min ti buai mai mai khawp mai, marawh chu ka hruai lui ngat ngat a, tunah chuan hetia kan han chhuah vel avang hian biakina han hruai a, tuma awm lo a han tawngtai te pawh hi a tih hleih theih ta lo a ni mai a, ka tum chu ka rilru awm chu. Ka pa chuan khitah khian rin a nei, a be thin. Bawkkhupin ka pa chu a tawngtai thin, thingthin a tawngtai thin tih an thinlunga tuh hi ka duh a ni. Haw u kan fate hi Lalpa kan innghat tih i hriat tir ang u nu leh pa te hian. Chutilo chuan he khawvelah hian depression, An mangan nia Pathian nena tluk luh hi i zirtir ang u. Block President te, mla leh Minister keimahni tiat lek lek ve bawkah hian kan innghat lutuk a maw? Kan fate hi an depress a ni lo maw le? Hetiang kan luak chhuak pawh ti dam thei hlei lo a innghah tlat te chu maw le? Uanautu Lota hian a fa te, a tu te, a mak pa te hi chhuak rawh u tia a man chhuah tum si lo a, a thusawi hi an nuih zet a ni. He thu hi ka sawina pakhatah chuan inkhawm banah pa pakhat a lo kal a, Pu Lungmuan, I thil sawi kha maw? A va han pawimawh tak em aw a ti a, eng a ti nge ka ti a, ka fapa chu tunah hian zu a in tlat mai a, hau ngaihna ka hre lo reng reng. Hmanah khan zu ka in thin a, ka fapa in zu ka in kha Mi en duh thei lutuk a, a pa eng a ti nge zui in a tih te hian, E Bawihte, kei chu puitling ka ni tawh alawm ka ti mai a. Puitlin chuan in tur a mi a ti a, chhan ngaihna vak ka hre lo khan, Aw, puitlin hunah chauh in tur ka han ti a. Ka fa chu lo puitling ta a in ta tlat mai, kei chuan ka sim vek tawh. Mahse khata ka thil sawi khan mi vawn a lutuk a, Ka fa zuin hi engmah sawi theih ka nei lo tih hi a rawn sawi nia mawle. Ronaldo kan tura hi kan lo seng thin a nia, kan fate hian min lo zir reng a ni. An hmuh theih Pathian te kan nia nu leh pa hi kan kawng hi an lo zawh sin. Noah khan kum za lawng a tuk a, a fate tuk nge hel awm? Mi zawng zawngin Noah khan nui zat a nia aw. A chhan chu khatiang ang Israel ram te chu tlang, Harmon tlang te, Lebanon tlang te a nia, khang a lawng kha ti tiat tiat tuk te chu tunge tuifinriatah zawn thlak pui ang? An ti lutuk. Mahse a tuk zo a ruah pawh la sur lo. An vaiin lawng a luh tir vek thei nia, hel pakhat hman awm lo fate hi. Pa berin a kha chen a buaipui chu fate hmin hun hi a awm mai. Chuvang chuan i chhungkaw chhandamna turin lawng hi tuk teh. I awm dan hian zui ang che. Ka faten sual lutuk tih leh ringawt thin a chhun che aniang chu. Fate hian chhun tur dang hin lo nei lo khawp a maw? A bekang heh danah a ni chiah chiah te khan ti daih a, kan hmehpui vang zawk. Vairamah dah teh i fa kha kum khat a ni tangin kum 20 thleng Abdul-a chhun dawn. Kan bula mite zel hi lawm kan chhun a. Kan thianpa pakhat pawh Vairamah awm daih a, nupui te nen an awm a tikhan a fate Vairamah vek an sei lian e. E, an rawn chho chu. Hei vai chu an tawng zawngin an thlek zel hi, Mizo ang an ni lo a, an thlek pah zel hi maw. Ka thianpa fate an han tawng chu e, vai tawng an tawng chu, vai thlek hunah hian an thle dik chat chat. An awmna zir zel, an khang zel kha lawm an lo chhun. Mihring chu kan ni tlat. Chuvang chuan in inchhungah khan Isua lal ber tih i faten hre rawh se. Lota hian a tu leh a fate a hrilh theih loh chhan chu a tih peih loh, a tih tum loh tih tir a tum a ni. Leh dawt lehah chuan vantirhkoh te chuan a zakah chuan an chawi a, an chung chuan an suan pa nel nel a nih chu. Khaw chhung atang khan khaw pawn an suan chhuak ta ringawt mai a, Awle tika chuan tlan ve tawh ru, hnung lam hawi kir lo ula, tlangah sawn tlan rawh u an ti a, vantirhkoh te khan an la peih lo zui mawle. Lota khan e chho em mai tlangah saw zawng ka tlan thei lo vang, a hnuaiah Zoarah sawn min tlan tir mai rawh an la tliah. A Pathian pawh hian chhanchhuah hrim hrim a tum ni maw? Abrahama te kha lo zui chhuak ve a, I pa in ata, i khaw lam ata chhuak rawh a tih kha a lo zui ve a, kha avang khan a khawngaih nge aw ka ti a, umm tlan mai rawh, an la ti an la ngaidam. Tichuan Zohar lam pan chuan an han tlan a, nu berin thlah dah kan hmu leh ta. Sodom leh Gomorrah lam chu thlir a, chikhawn ah a chang ta. Unautu chikhawn a chang hi kan hrethiam lo mai thei a, ka sawi tum ber chu khawng ta uai kha chikhawn kha engtin nge awm ang a a la ngem tih lam kha ka sawi tum a ni lo a, nu ber chikhawn ang mai fate thlarau lama zil thei awm miah lo Sodom leh Gomorrah lam hawi nu hi kan tam lutuk a, Khawvel ropuina, hausakna, sum leh pai, zirna tha heng zawng zawngah chuan Lota nupui ang mai Sodom lam hawi tlat, thlarau lam dinhmuna fate zil tura khawng tlat si, chi khawn ang maia fate zil thei miah lo nu kan ramin kan ngah riau a nia. Engtin nge an lo sei len hun an awm a? Tia han sawi hi a nuam lo a, YouTube ah te kan dah dawn sia, an lo en veng an inngaih bel ang tih hlauh deuh ka nei sawi ka duh tho si chu. An nupa kha officer ve ve an ni a, mahse an fate erawh chu damdawi khan khawih deuh fur mai a. A nu chuan tap zawih zawih in, Kan fate hostel tha ringawt mai kan lo sei len tir, vai rama kan hmuh phak loh school tha ah dah ringawt mai kan lo buaipui lutuk kha. Kan tisual a ni. An thlarau lam nun ngaihtuahna chang kan lo hre lo reng reng a, an zir chhuak a, mahse ruihhlo an rawn buaipui engtin nge kan chhan chhuah tawh ang? Thlarau lam nun an hrethiam lo reng reng, an lo than len chhoh, an rilru insiam chhoh laiin Krista chanchin kan lo ngaihtuah lo a ni a ti. Kan fate hi a tha ber ni lo thil dang eng nge chhawp kan neih khawvel thilah chuan zirna thu a ni se, hriselna thu a ni se, doctor pan damdawiin eng pawh ni se a tha ber zelah lo khawnge kan kal tir mahse eng nge kan hmuh tak hi ti chu ka hnenah nge sawi ni nu ber chi khawn Fate thlarau lam nun zilhau dawna chi khawn tlat. Khawvel thil erawh chuan a tha ber hlui tura Sodom thlir tlat nu kan awm chuan i inenfiah ang. Kan fate an buaithlak ang. Lota te chhungkua pawn nih hi pa berin thla dah bawk, nu ber chi khawn a chang bawk chu faten ngaihtuahawm ta khawp mai a. Zoar kuan thlen pawh khan Pa ber an hrai rui a, an inmutpui tir a ti khan an chi thlah te chu Moab te, Ammon te, Pathian hmelma hnam an lo chhuak ta. Pathian hmelma chi thlah kan chhuak palh ange. Haw u, Lota te chhungkua atang hian i in en ang. Le, tawp berah chuan, tawp ber ni bawk point hnihna chuan, Abraham-a te chhungkua. Abraham ang hi maw an chhungkua hi an buai em em khawp a kan ti phawt mai tiang tia han en hian an ropui hmel tehlul nen ropui lo tak an nia. Pathianin i khaw lam ata chhuak rawh tia a thei a, i pain ata chhuak rawh tia thei leh a, i laichin te zing ata chhuak rawh tia thei bik lo. Koh loh lawt a chhuahpui. An chhuak luk luk a ni koh loh nen khan kan inang tlang ti ro. Pathianin min an chhandam hi chu kan sual ang ang, kan nih ang ang, kan fel loh ang ang hian min pawm kan tia. Abraham ang chiah hian thianghlim famkim hek lo, tha famkim hek lo, Ni phengphung hian kan chhuak luk luk a, ko lo lawt a, kan thinlung duh zawng nen hian ania Pathian hi kan zui ni. Mahse Lalpan min paih thla lo, i fel min ti lo, khawngaih makin min hruai, kan kal zel a ni. Hei, invek hi kan awm rei dawn lo lutuk a, kan thupuiah hian Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk ro tih awm a, heng te pawh kan sawi hman dawn lo a ni. Hebron tih hming kan phuah chhan te hi thui deuh sawi tur awm a ni. Abrahama hi Hebron a thlen hma kha chuan nang malsawmna ni ang che tia Lalpan a koh chhuah malsawmna ni tur a chhuak ve si kha buaina a ni char char. Hebron ah chiah thil a dang. A chu tam chu ka sawi daih zawk dawn mawn chu le. Hebron a thlen hma chuan an buai. A kalna apiangah khan an chhia hi a keng lut zel a maw tih tur a nia. Aigupta a kal te kha e a nunna thapin a nunna humhim nan a nupui nunna a thap a ni. A nupui nunna a dah kham a ni. Ka farnu a tia. A lo hmel tha si a, Pharaoh-a'n a laksak a, chutah le Aigupta ramah chuan thil tha lo tinreng a lo thleng ta, tawrhna menin an tuar ta lo va, tia lawm Bible-in. Chutah chuan a mumangah Lalpan a rawn hrilh a, Abrahama nupui kawl a ni, pe rawh, tia. Chutah chuan Pharaoh chuan an ngaihtuah ta, Enga ti nge dawt min hrilh Abrahama hian? Amah vangin kan buai a ni kan ram hi. A ko ta maw Abrahama kha? Nang amah vangin kan buai vek. Nangmah vangin kan tuar nasa lutuk. Nang hi awm lo la kan fel duak ang. Kal rawh a ti. A kal lo ang tih hlau lutuk a sipai te thlah tir. Kal daih rawh a ti. Kal daih rawh. Pawh ti chiah lo maw ni. Kal ah. Chutiang deuh chuan a ti. Kal vang vang rawh. Awm lo la kan fel zawk ang. Enteu Abrahama kha maw nang malsawmna ni ang che a ti a. A kalna apianga malsawmna ni tura Lalpana koh chhuah ni si kha, chhuak ve thlap si kha. Amah vang khan an buai em em zel mai a. He thu hi ka sawi pakhat in ngaithla, missionary ho zinga sawi la ka van ti em ve aw an ti ringawt a. Engati nge ka ti a, thenkhat te hi chu awm lo se kan fel vek ang tih tur te kan awm nual a nia a ti a. Ah. Pathianin a min ko kan tia kan chhuah pawh hian ko chhuah thlap, a rawngbâwl thlap hian malsawmna ni lo hian buaina zawk hi kan va thlen thei tlat a ni. Kan rawngbâwlpuite nena intai reng hian a awm thei tlat a ni. Inrem hlei thei lo hian Ronaldo chu tiang chuan Abraham-a pawh kha a thlen chinah an chhiak a, a thlen titih zel mai nia mawle. Chutah leh Pathian thu loin fa dang an nei a, a nupui lo, nupui nei reng chungin nupui ni lo awmpui nu lakah upa pawh ordain chi ni lo, pastor pawh ni thei lo, Abraham hi kan ngaihsan nen chuti lutuk chu ni lo. An buai a si. Hagarin Abrahama nau an pai chu Hagarin eng nge ni Abrahama nau an pai sak khan nu tak sari hmusit khang lak bawk sia a sari lah chuan a ei ta lo a a rem thei ta lo a e a ti duh dah a ti Bible hian ka sawi duh chu maw chhung inkhawm pawh hi an neih theih mang lo ang. Chaw pawh nei tlang hlei thei lo ang, tunge chaw bel chang ang? Sarina chan chuan Hagari khawrh lo fo ang. Khati tak khan an buai a, vawikhat phei chu lo hnawt chhuak a ni, Abraham a hriat loin Sari hian tah chuan a chhuak vang vang a, mahse vantirhkoh nen an intawk a, Hagari kha khawngaih kal dawn a ti a, ka piin min hnawt chhuak a ti, e kir leh la, i pu Abrahama ang chungah kir leh la, i pi thu chu va awi leh phawt rawh a ti a, a kir leh ta, chu thu chu Sari kha vantirhkohin a hrilh ve tawh si lo a, vantirhkohin kir leh rawh min ti a va ti ang a, ka pasal min rawn chuhpui vang mai mai a lo ti dawn, a inziak chiah lo, a awm lo a, a tih ka ring tlat a ni, an buai dawn. Tiang em em a chhungkaw buai hi ka sawi duh a ni. Unautu, Isaka lo piang an buai sawp mang an tlak tak a ni. Isaka nute nge an lawm a, keinina birthday kan lawm ang hian ruai an ṭheh dawn mi zawng zawng an sawm ve. Chutah tak chuan Hagarin, Aw Hagari fa khan Isaka lo vel a, Sari rawn ding chhuak ta, mi zingah lehnghal. Bawi nu hnawt chhuak rawh, a fapa Ismaela hian Isaka rawh a luahpui dawn lo a rawn ti ringawt mai. Aw Abrahama tan mang an thlak lutuk, ti ngaihna a awm lo, mualpho tlak lutuk. Unautu, Pathian chu rawn leh ta, hnawt chhuak mai rawh, tap chungin a hnawt chhuak a ni, tuithawl te, chhang te siam sak a. Le ka sawi duh chu hei hi a ni, heti taka chhungkaw buai hi an lo ni ve, an fel lo ve. Mahse Abrahama hian Lalpa bia ka thulh duh tlat lo. Abrahama chuan Lalpa tan maicham a siam a ti zel. Tichuan Abrahama chu hma takin a tho a, Lalpa tan maicham a siam a, a ti zel a. A kal sawn a puanin dang a kaih a, tah chuan Lalpa tan maicham a siam a ti zel a. Aw naute u ka sawi tum ber chu, in chhungkua kha in fel fai vek rih lo a nih pawn nang talin Lalpa lo be pawp rawh. Pathian tan maicham lo siam tlat rawh. In faten chungin khawng an duh lo nih pawn in nupa kha an ti mai ro. Chanchin Drama Thai ziak bung 18 ah chuan mi pahnih an thil dil kawng an inthurual chuan tihsakin an awm ang. Ka hminga inkhawmna chuan mi pahnih lek pawh ni se ka tel zel ang. In chhungkua khan kim vek lo nih pawn in nupa tal kha an ti ro. In pa ber a rui ri nih pawn nang tal khan lo be pawp tlat rawh. A tawpah hnehna i chang a. Kristian chhungkua tih hian Nihna min rawn thlir dan tur a Kristian chhungkua ka ni ve lo tih tlat tur a ni lo. Keini chu kan tlin ve lo tih tlat tur a ni lo. Kristian chhungkua chu maw sual tak tak pawh kan chhungkua kha kan ni a nih pawn kei talin Lalpa ka biak tlat chuan Abrahama te pawh tawpah hnen an chang alawm mawle. Chuvangin haw ui beidawng lo ang u. Keinin tehna hrang hrang kan lo siam ah hian kan tling lo a nih pawn beidawng thei kan ni lo. Lalpa in mal min la sawm tho ang. Kei tal hian Lalpa ka be pawp tlat ang a, a tawpah hnehna ka chang ang tih rilru nen hian Kristian chhungkua hi i kalpui zel ang. A thu Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.